Zainah hianin bonfire night kan hmang dawn a kan hostel in tunah hianin hei an han ruam han mek a ni a a sang tha khawp mai a pu thar hei hi fit engzat vel nge ni a aw chutiang vel chu nia aw fit fit 12 bawr vel a tia keiin ka hmuh dan phei chuan fit 15 bawr velin ka hmu a hei sang khawp mai. Chung en a ngai a ni, chho en a ngai a ni hetiang chu. Kan in lungrual a. Aw hei khawtlang, keini lam khawtlang hi kan in lungrual khawp mai a, tihianin thing hi nikum 2022 atangin kan lo inrua hman tawh a, hei tunah 2023 a rawn nia thing te hi a ro tha tawh a, chuanin zainah a alh hluah hluah dawn a ni. Tiang kan rawn chhunzawm anga zainah ih a alh lai thlalak vel te kha video vel te kha kan rawn pho lang dawn. Helai hmunah hi chuanin thing hi hmuh har em em a heng ho pawh hi eh kan lo stock sa a ni a hun rei tak lo stock sa tawh a nia umm tun ang hun December hun a hal atan hianin an lo stock lawk thin a ni. Aw hian helai hmun velah hianin chair kan rem khat vek ang a zeinah eh hun nuam tak kan hmang ho dawn ni student leh zirtirtu te ho nen tihianin kan tung thei lo ang chin hi chu hei perek nen hian kan hem kan hem lut mai a aw hei thir zai thir zai tang hian mei kha tihianin rawn kal phei anga tihian hetah rawn al pup dawn a ni petrol emaw. Khawnvar tui emaw nen hei hi hal tur a ni a, an lawm mup mup ang a, chutiang chu a ni. Tikhan lo thlir zel la, a hluah hluah lai lo thlir dawn nia, Christmas hla te nen advance deuhin Christmas hla pawh kan rawn chang. Aw hei tunah chuanin inbuatsaihna kha a zo tawh a. Tihianin engkim ruahman sa vekin a awm tawh a ni. Aw chuan saw lampangah light te an fit a, hei hi alh hluah hluah dawn ni zainah chuan aw a nuam dawn khawp in ka hria. Enge pular in hai em? Aw enge hei hi hmuh dan engtin nge a tha i ti tawk em? A tha lutuk hei. Saw stage te saw kan la siam char char saw maw. Helai hi ka sawi thiam lo a ni chin khan maw milo hrilh fiah teh a helai hi helai hrui thir zai awm dan hi maw ka sawi thiam chiah lo a. Chung sang ber atang khian tah khianin fire a rawn uai thlang a mei alh a rawn uai kan rawn uai thlak tir anga chuan tah hian a rawn hliau alh dawn a ni. Chuan hei helamah girls Girls hostel lam atangin hei hi thirzai khi khi in chungah thun le nia khi atang khian mei alh kha kan rawn dah thla leh anga kan rawn thawn thlang a tah hian a rawn hliau tawn ang. Chuan alh hluah hluah tawh mai dawn a ni tiraw? Meipui. Nachin khan in sawi mai ka tum a mahse ka sawi fiah thiam lo a. Aw ka lawm hle mai. Alh hluah hluah anga zainah kan rawn ti lang anga tihian inbuatsaih nei chu tihian a zo thawkhat chu ni mai a tihianin Eh chair chair hi kan la rem zo lo va engtin nge pular chair hi engtia rem tur nge niang? Faculty leh staff te family te thutna turin chair chuan thutthleng sei bench kha student leh khatiang ang ABS student tan maw? Aw a kualin kan rem dawn tihna mi? Aw a kual vekin kan rem anga hei pawh nakinah ka rawn ti lang leh mai anga helai mite pawh hi I mechanic a ni lo electrician an ni chuang lo a mahse ti hianin an thiam ve mai zel a Eric kya bolna chahiye kya bolna chahega bolna chahta hu like karo subscribe karo ye yahan pe oh thank you so much to jaldi karo ये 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 वाला क्या नाम ये वाला सीढ़ी हाँ ओ ये ये स्टेप वाला चाहिए वो रस्सी लेने के लिए जल्दी करो हाँ इंतजार किया मैंने क्या रस्सी रस्सी इधर ना रस्सी रोप रोप एंगे हिंदी रस्सी तिलो मी रस्सी का तीवानी हो दिख रहा Hei ti hianin a alh hluah hluah tawh mai ni. Chhun lama tlai lama ehh video ka rawn tih lan kha hemi chhunzawm zel na kha a ni a tunah chuan saw an hal tawh a hi ta tangin inchung atang khianin ih mei an rawn tih lai tak kha chu ka la hman lo a alh hluah hluah tawh mai a ni saw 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 alh ral vek khawpin hun kan hmang dawn a ni tunah saw eh naupang ho in program an hmang mek a ah tichuan lam dawn a ni naupang ho chu. Lam thiam hle mai. He Christmas putar kan nei e lo awm hle mai bonfire bonfire program ah hian Christmas putar kan nei a. Thank you so much for coming. Oh, tawp ta e tikhanin hei lawm और जोर से और जोर से कैसा लगा कैसा लगा In Christian tradition, we don't use too much of fire as a daily rituals. But if you go to Orthodox Church or the earliest church, we are modified westernized church, therefore fire is not part of that. But if you go to the oldest church, fire is there, smoke is there to purify, to make us holy. If you go to the Sunar, means goldsmith, they use fire to make gold pure. Therefore, fire is always taking something out. Now we are sweating, correct? I'm also sweating now. Okay, and you will start sweating. Okay. Hian te tradition pakhat ah kan hmang a Europe ram atanga rawn an rawn chin chhuah a ni a tunah chuanin eh family lamin program zai lampang an ti mek a nakinah kan la mup mup dawn a ni a alh sang khawp mai a phone atang hi chuanin a lang fiah mang lo a mahse hmuhnawm tham em em a ni. Tunah khan Christmas putar in sweet a rawn vawr a tikhan kan chhar mup mup mai a ni saw lamah sawn naupang te an awm a zaithiam khawp mai a ni saw lamah sawn Christmas putar a awm a aw zai zo chiah a ni tikhan aw. Aw tunah hian midangin an zai leh dawn mek a. Ground floor in zai leh dawn mek a ni. Hello hello. Hla tak zai ang maw Christmas hla tho an zai ka ring a. Tunah hianin naupang ho eh present an pe mek a ni helai hmuna naupang awm ho zawng zawng tan present an buatsaih a tunah hian an pe mek a ni a nuam khawp mai naupang ho pawh nuam an ti. Kan la rei vak tawh lo ang. Ka video te min lo en sak avangin lawmthu kan sawi phawt ni sela la subscribe lo nih chuan min lo subscribe sak nghal turin kan ngen nghal bawk cheu a ni. He lamah pawh Pu Manoj leh Pu Mabiaka pawn thingpui an in mek a ni. Enge nuam in ti em? Aw hei Mizoram in sorkar thar kan nei a kan hlim a hianin hei sorkar thar ruai te kha Mizoram ah chuan an chheh mup mup a keini pawn bonfire hmangin kan chheh ve a ni aw ruai em khan kil lo mah ila bonfire hmang khanin sorkar thar kha kan lo lawm a ni aw a lawmawm hle mai nuam kan ti tlang a ni e. Christmas putar leh ah ma'am in helaia kan hotu nu in ah lawmman an han sem a ni a lawmman tak chu ni chuang lo a present a ni ang chu. Heng zawng zawng hi keimahni vanga hlawhtling thei a ni a student ho in engkim ruahmanna kan siam vek a engkim kan ti vek a ni ah. Hei u Thangte pawn lawm an a dawng tlat mai aw naupang lawm an a dawng tlat mai aw mahse an duhsak bik a ni hi chu a hmel tha a aw a thaw hlawk em em a ni chuvang chuanin lawm an dawn kha phu ve em em a ni lawmawm hle mai kan hlim tlang a ni e. Hei pawh hi Mizo hla pawh eng pawh sa ila a vaw mil thiam hle mai drummer tha a nia mahse hei aw pui khawp mai aw Jesu lawmawm hle mai. Khat zawng kha vawiina kan video lak thei chhun te chu ni se hei mei mei pawh saw a mit tan tawh dawn a tian hun tawp kan lo khar tawh dawn a ni a chuvang chuanin ka video tawp thleng a min lo thlir sak avangin in hnenah lawmthu kan sawi a inzavaiin Christmas leh kum thar lo awm tura hlim tak leh lawm taka in hman theihna turin duhsakna ka hlan a che u. Bye bye vek ule. I wish you a merry Christmas from my bottoms of my heart. Come, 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 follow me, follow me, follow me, follow me. Nuam kan ti tlang hle ni, nuam khawp mai. Ia tawp kan khar tawh dawn ni. Si de saw pathang te pawh lam nasa khawp mai. One more. Tihian mei hi a mit tan tawh dawn a aw hma chuan hetlai vel thleng hi a awm a tunah chuan hei a hniam vek tawh a ni aw tihian a ral dawn a ar ar hem min nan ka in hle mai a amaherawhchu hem minna tur pawisa ka nei lo a in min ila chuan a tui ngawt ang hei tihian zau takin kan siam a tihian brick in kan hual vek a a zau ve a lian tha ve em em a ni a lum tha khawp mai. Mama nuam i ti em? Aw nuam a ti lutuk aw ka pala ram.